thot thu nge nom deuh kan ngai thlale dawn ani ama sign ka channel te in lo la subscribe lo chuan khongeya min lo subscribe sak turin karon ngen chewa tin tulai chu ka regular lutuk lo wang hian in lo miss lo nan in lo chan lo nan a hnuaia notification bell te khalo met ula chuan comment thadeu deuh te lo da le ula alom om ve ani ti kha kan soibel le zuai ani e tuntuma kan thon thu ngai thlak tur chu rimoi tumtu pathum ti ani man lai hian rimoi tumtu pathum te hian zin chuak turin an in an chhuah sana an pathum chuan rimoi zirtir tu pakhat hnen atangin rimoi tumte an lo zir to a ti chuan an pathum chuan in then sang lova an van nei na te tong tura ramdanga kal an tum ta ni hlim takin an chuaka mun thang thanga te kalin hlopo an hu tha hle a an rimoi tum lo ngai thatu piang te chuan thiam an ti thei hle mai bok ani tlai kha chu kho pakhata hian an rimoi tum mang chuan mi te chu hlim tak mai hian an siama chumi zo a chuan chote an eya mi te ti chu an ngai thlapa boka chulai vela thil thleng engemaw te an soya chutia an soi kwal zel lai chuan an then oma castle chanchin makle thadang dai tak tak te chu an soi kai ta a pakhat chuan chulai hmuna ro phum ruk om thu aron soi chhuaka pakhat le chuan chu castle chuan tu ma cheng anom lo na chungin engtik lai po ei tur tui berber chi a om reng thu alo soi ve boka a pathum na chuan chulai a chuan tharau sual an chena wangin tu po valut lui an omani chuan an lo chuak le lam chu thi an ni mai thi ang mai an ni halo ti boka zanlama rimoi tumtu pathum te chu an mutna pindana an om hnu chuan chulai castle chanchin maksak tak mai chu an soi zoma an mani ngein vafia a thei phei chuan ro phum ruk an soi chulak an tum ta a an tum dan chuan amal te valu chu ania pakhatin valu na ni leng hun anei zelanga a chunga chuan an kum upadana zirin an lut don ani ama saberin vailun tumtu chu akalta a hoisen takle phur takin akala castle omna avathlen chuan gate chu mikhwal lo be seilok ni om ang tak hian alo in hongin ava hmuwa ma se in chunga a han pen ru rwal chuan ring tak mai hian kong khar chu a in khari thwai maya veng tu santirin alo veng ang mai hian thirlian tak mai chuan a in aron kal ngal bur maya ma se khoya ma chuan mihring hmel reng hmu tur om si lova vailin tumtu chu hlau na ina khatta ma se kirle tumin omzia nei to lova chelova din reng emo poin omzia anei don chuang si lo ma se rangka chakle ro hlu azon hmu thei be se na chuan hoisen na thar aron pele ta ti chuan castle chung chu afang tan ta in chung lam le hnuai lama te chuan akala hola te pindan moi ro pui taka te mei che pindan moi tak mai ate aluta avai mei chuan engkim mei chu fel takle nal takin ain rem thlap maya ma se thina in thla zarang mei hian mun tin mei chu are hian are tlok maya tho tak nial po hmu tur om lovani chu tiang chung chuan castle hnuai lama chauka a thil hmu te chuan phurna a pe thar le ta a chan po chu ta chuan ei chak om tak tui hmel em mei te alo in chhop tuar maya wine an da na la chuan ato berber chi ang chu alo om tuar maya an ei tur da khom na la chuan jam chi sang ingei to chhuat thenga piang chu ani mai a belin chhuar khat tlatin alo in hung tuar mai boka chauka chuan mei alo al hlapa chuta chuan kut hmu thei si lo hian sa alo hemmin meka thlai chitin reng le ei tur chi sang te chu siam ani boka chu vailin tumtu chuan in ngei to na hun po anei man ma chuan kut hmu thei si lo hian pindan terute dokan peisa diam omna chuan a hruai lu ta chu dokana chuan ei tur tui ber chauka an siam lai a hmuang te chu ain hung dul maya ama sain chu tlangwal chuan a vailin chu la chhuaka chulai hall chung re tak maya khok rum tur khoparing chuan rimoi nal fashion mai hian a han tum hlar phota chuta dokan chu kilin adu tokin ei tur in chhop te chu tuiti tak main a ei ta buana
ma se rei vak lova chuan kawngkhar chu a rawn in hawng a patreuh te hi lo lut ta a chu pa chu fit thum ai poin a sang kher lovang kawr fual a rawn ha a hmai te chu a chuar na sa tawh hle mai a khabe hmul tuak le sei tak mai chuan a pheikhawk silver buckle chu a thleng dawr mai chu patreuh te chuan dawhkan chu a rawn kil ve a eitur te chu a rawn ei pui ve ta a chutah sa an han ei dawn chuan tlangval chuan chu mi te chu chemte le fork a pe a chuti pa chuan sa chu lamma sa tur le alak zo hnuwa alama ron nor let ve le tur chuan a nge na chu mi te po chuan alu chu lo pu ngau ngawa ma se satia a han zai sati a han zai thlak dawn chuan a chepolo ma sathem chu chuata chuan a ti tla ta hlau mai chu violin tumtu tlangwal chu tlangwal fel tak mai hi ani boka sathem chu chhar tumin a han kun ta chu vele le mit khap kar le ta chuan chu mi te chu tlangwal hnunga chuan zuang kain a taksa le alu te chu dugrei rui thleng chuan kuta thlak ta zot mai a topa chuan chu tlangwal chu a thilo chau to chuta mi te chuan tlangwal khongai thlak tak mai chu darkar ni khatlek malama hlim taka alo luna gate pon lama chuan a the chuak ta pon lambo rok thiang tak chuan chu tlangwal chu ron ti har deuh hleka ti chuan a thian te nena an thlenna khwal buk lama chuan taksa le ru chuk to na them thum chungin a let le ta khwal buk awa thlen chuan zan ani to a thian te pahni po chu tui takin an lo mu hil bor to de atuk zinga an ron tho chuan an khumbula an thian pa violin tumtu lo mu ve reng mai han mu chuan mak an ti khop maya zona tam tak an zot tamol mol maya ma sen thian pa chuan a hmai le a hnu chu a thuk ru deuh tlata an zot na te chu toy tak tak a changin nangma ni nge vakalin kathil muang chu va mu ve mai ula katiama chu a holu tuk ti mai nia atia totoro tham tu kalhun alo ni ve ta castle lampan chuan a kal ve ta violin tumtu ton ang chu avatong ve ta veka atira thataka donson ania ma se topa chuan dukcher churang ngei sak ani vele ta atuk zinga chuan ani po chu sajupui hliam ang mei hian khoma chuan amurun maya a thian de hela chuan castle sang a valu chu holam mai ani lo zia ashila an thian pathumna phenglong ham tu chuan chu tiang rota an han soi chu adu khop lo hle maya a thian te soi thei lok na po chu enga ma angai du lova awan nei na tong tura kal chu atum ru hle maya ti chuan a hoi sen na zong nen chuan a kal ve ta a thei phei chuan ro phum ruk chu zon mu ngei atum bokani lau map lovin castle chunga chuan a kal kwal vela pindan boy tak le ro khwai vai te chu a han thlir kwala chuti ang hun abik takin eitur tui tak le wine du to ka tam nen chuan englai po om mai chu a chak hle mai ni a ma chuan dokan peisa diam chu alo om ve le a thian te lo ti tong chuan han ve kwal vel te a phenglong chu a han tum ve le tak boka ti chuan a ma dokan chunga eitur tui tak in chhop te chu eiturin a thu ve ta ni chuta patereuh te khabe hmul sei tak nei chu alo lut vele ta phenglong tumtu kianga chuan dokan chu aron kil ve ta ma se chu tlangwal chuan chhete ma in makti hmel po apulova chu mai ni lovin a hriat than ni om fashan hian alo ti pui bor maya ma se chu a thut pui pa chu tong mo tak mai hi alo nia a infiam na chu a tan vele ta a sathem chu chuata chuan a thau le tlangwal chu tlangwal fel tak ani boka chu pa sa thlau chu chhar sak tumin a han kuna chu vele chuan mite chu ahnunga ron in per kai tum chuan a che don ta ti vele chuan chu tlangwal chu rang fashan me hian in her thuta chu pa khabe hmul chu aman chat maya na sa tak main a thing ta shap maya atopa phei chuan a khabe hmul chu a po til sak ta vek maya chu patero te chu chuata chuan na tin a room ham maya chuti lai ve thung chuan tlangwal chuan putar khabe hmul anei atang chia chuan engpo ti thei tur khopa chakni hian a in hreta castle chunga a ma po ala mu lo te chu a mu thei ta zung maya chuti lai ve thung chuan patero te chu a chakna ten an kalsan ta ang mei hian oma
room chung le trap chung hian o khong ei takin ka khabi hmul te khamin pelet le ro chuan he castle wala doi thilom zong zong te ka zir ti rang chenga ro phum ru po ilak theinan ka tran pui don che nia chu tiang za tam chuan asiam ho sak che ba ka kum khwain hlim takin yom thei tong a han tia ma se chu phai phuleng tum tu fing zet mei chuan i khabe hmul chu ka pelet em ang che ma se chu mi ma chuan min pui tura in tia mang chu ti ma support ro chung te chu i ti zo phot lo chuan i khabe hmul te hi ka thla don reng lo a lo tia chu patero te chuan a thu lo tiam to chu ati photangai tange nge a ani le taka phei chuan chu tiang chu ti tumna anei lova a khabe hmul nei let le na chawa soi ania ti chuan in hnuai lama aruga kalna oma chuan a hruai thla a lungmun te a kalpel pui zel nu chuan phaizol zau tak mai omna hian an chuak ta hlol maya chuta an han kal le deuh nu chuan tuiluang khau tak mai omna hi an thleng ta putar chuan a wan a phora tui chu azuk sik tira chu vele tui chu alawin then taka la putar le tlangwal chuan ke hu mi alovin lui chu an dai kai thei ta ni tuiluang pia lama thil reng te chu a moi em vek maya chulai phaizol zau takle thingmuna te chuan kong hi akal ro maya kong te po chu nimin abo hring ngal maya sawa an thlale hmul te po silver le rang kachak rong te chu moi tak main an lo ram chia pheng phelep moi tak te le beetle ke moi tak te chu an lo phe sup mai boka ramsa te ro te chu hnimbuk phena te chuan an lo birua van te chu an pol velova rang kachak rong ang sat main an eng phut maya arsi te la chu kan khovela arsi te ang lo takin ale ni vel lai lian ni in an langa an eng em zok boka putar te ro te in ama an omna castle island le ro pui zoka a hruai phei chuan tlangwal chuan mak ti in aka ho to maya chu castle chung po chu ama mi ang bokin are hian are tlok maya chu castle chung chu an fan le fe nu chuan pindan pakhata hian a hruai lut ta chu pindan lai taka chuan khum hi a oma a hual chuan puan alo in zar boka khum chung lama chuan sawa bom hi alo in khaya a chunga sawa te chu chulai hmun re em maya chuan moi em mai hian a ram hlar boka chuta putar tero te chuan khum puan zar chu han hlima tlangwal chu vakal nai turin atia chu khum moi tak mai silk puan rangka chaka thui para chuan dula mel tha em mai hi lo mu hi la a that zia chu angel ang mai ni in asam rangka chak rong te chu a marble dara chuan a wai siau maya alua chuan lunglu la lukhum chu a de sep mai boka ma se thina doi chuan a doi mut tlata wang chuan eng thom mai in ati har zo lova chuta putar chuan tlangwal hena chuan hei I hmuem he nau mu hil lai hi lalfanu thil ti thei tak mai ania he castle moi tak mai le aram doi te hi ama ta vek ani hi khang hun chung zong khan mi tu main helai hmun hi an lakal thlengai lova keima chau hian ka veng thina ni tin keima castle a chuan ei tur te vala tur le a chunga rang ka chak zong tu lo lut lui te ko thlak turin ka kal thina kum kha le cheng kha helal fanu hi uluk takin kalo en kol to akiang hnaya hian tu mel thiat lo ma an la kal ngai lova ma se ka magic thil ti thena zong te chu ka khabe hmula khan a om veka tuna hian min lak sak ta sia engma ti thei ka nei to lova ka ro phum ruk chu ka soi chhuwa angai ta ni hi chu wang chuan ka hril che angin iti tur chu ti tran ro le lalfanu lu chung zon la sawa boma sawak hi la chuak photro azai hian lalfanu chu doin amuthil tirani lala thatla alung chu phuttup thlengin halang che chuan chu lalfanu ka I thun don nia chu vele lalfanu chu alo haranga athin lung zong chu I hnena hlanin nei che adu dona alal ram le a castle baka a ro zong te chu a hlan don che ni ti in thocham lekin a han hrila tlangwal chuan reirial lovin ti tur chu ati ngala fim khur takin hril ani ang chuan atia sawalung chu a phora a phut tap thleng chuan a hala
chu lalfanu ka chuan a thun ta a thun fel chawang tia chuan lalfanu chuan amit meng mawi tak mai chu ron meng chhuakin tlangwal hlim tak mai hmel chu a ron en taran maya chuta a ron fopa doi hmanga an mu thil tirna laka tanga a ron chan chu awanga lawm thu hrilin anupui ni a intiam hal boka chuti rual chuan castle chuan khopui a ron ria pindan tin le kailon tin atang chuan chu khopui ri chu a hriat theia chuta chia hlo meichia le mi parwal te chu nula le tlangwal in hmangai tak te omna pindana chuan an lo tlan khom ta a lalfanu le tlangwal te hnena an du sakna an hlan zo hnu chuan an hna thaw theuh te thok turin an tlan dar ta sanga chuti lai chuan putar khabe hmul tuaka chuan a khabe hmul nei le tum chuan tlangwal chu alo dil ve ngat boka angai tuana sual tak mai chuan an hlimna te chu ti chiat vek adua a khabe hmul nei le huna chau an chunga a thil ti du te chu a thei don ti po a hria ma se phai phuleng ham tu tlangwal chu a fin ang chen zeta fin kherek hi ania ani chuan ni ele I hlo thona ngai lovang kanin then do nei khabe hmul chu I nei le em ang ma se I ho konga ke le kanupui hi I kianga kan kalverem ti phot mai te atia chu angen na chu putar ter te chuan an hnial mai thei box si lova ti chuan an vai mai chuan phaizol hring ngal mai le pangpar vul chuk na chuan an kal ho ta tuiluang mel tam taka thui lalfanu ram luan hual tu lo omna hmun chu an thleng ta lei emo kalkaina tur long te tak ngel po hmu tur om silova a huai sen ber point chu tiang lui luang khaule phul bula chuan hleu kai an ngam hau lovang chuta tlangwal chuan mi te hne na chuan helai tui hi kawai then theinan I1 kha min han pete atia chu mi te chuan a pelo thei silova a khabe hmul chu tlangwal chuan alakol miau sia ma se chu nun rong kherek putar chu hlim tak mai hian arukin anui kur maya lui kan dai kai vele he tlangwal molu tuk hian ka khebu hmul chu min pekiranga chuti huna chuan ka thil ti theina lo kir lenga kawan chu ka chu sakanga an pahni hian an rama kir le ngai to lo turin kadang tlak don ani ti na ngai tua ma se chumi te ngai tua na rong tak mai chuan omzia anei talo tlangwal hlim tak mai chuan wan hmang chuan tui luang chu a han vai then phak maya ama chuan mi te chuan tui chu akal kai masa ma se akal kai chia tia chuan tui chu a in fin le ta vek maya tlangwal le anupui thar chu him takin lui ral le lama chuan an dinga chuta putar khabe hmul chu lui ral le lama chuan a vom pheya ma se awan chu anei saka chutiang chuan chu putar sual tak mai chu an lal rama chuan a local le thei don to lo ani chuta chumi te no pa hlim tak mai te chu an castle lama chuan an le ta chuta chuan thamong le hniang nar takin an om ta ni ma se rimoi tum tu thian te pahni ve thung kha an thian pa chu an lo ngak renga a to pa chuan an be dong ta alo le tak reng lo awang chuan a pheng long tum turin akal bo ta ni hi an tia chutianga an thu soi chu hun a local zela thufing pakhata alo changta mi tu po engemoti tura kala akir le ngai to lo hian a pheng long tum turin akal bo ta ni hi an ti thina ni ole khati zong kha ni tok ta